Hliam thenkhat chu hmuh theih loh, naupan lai atanga inṭan, rilru leh thinlung dam chhunga hreawma min siamtu an ni fo. Bawihpui vawiin i test te i ti tha em? Aw a nu ka thiam vek. A van fel thin tak e aw ka fapa hi chu. A nu a pa lo haw tep tawh em? A lo haw tep tawh ang. Sawi sawi mahsela kei tawng chuang lo. Lenzual, chawi an siam nghal teh, ka ril a tram ni hei nghal ka duh. Lo rui haw leh ta chu chawi rui reng ringawt mai. A thlang langa mei kar a chhia, tawng tawng lo khan chawi chu a siam rawh. I em thin a che, kei min za lo ni pawhin i fapa awm lai tal hi chuan tihian awm thin suh. A khang langa mawi chin chang rawh. Ka thu chu zawm la, chawi chu siam vat rawh. Nangmah khan va siam ve mai rawh. Bawihpui hetah lo kal teh le, Bawihpui, ka bula in lo kal teh. Mawia chu hlauhna, thinrimna, khawvel kalphung hriat thiam lohna nen a lo chhang lian a. Mawia, Mawia, heti ti khan i awm reng a, ka rilru i ti nuam lo nia. Ehe! Kan phuk e, kan phuk e. Enge in tia kan ti buai cheu em? Bro, mawi hi bialu te nei ve ngam mawle. A thut thut kha i la ching em? Thla thum dan ah kha chhuak leh hlo nge aw? Tikhan ti tawh su, en teu a awm dan hi ka rilru nuam tawh lo hrim hrim. Ah, mawi leh mai mai thin hi a. A tih ve dan a nia, engah mah ngai su. A ti der thin alawm tiang hian kan bulah pawh ti hian a awm thin a. A hmeichhe bem ve dan hi nia. Engah mah ngai duh suh ani te chu Vitamin C, Digene ei se tha leh vek ang. Engpawh ni se kei chu ka hmanhmawh tawh. Date pui tur ka nei a, ka kal nghal phawt mai ang. Na ti bik ziah e Sang, mawi tel lo khan cafe zuai la. Ai ka hman lo hi. Cindy min lo break hman khang lang kha chu rawn zai leh hunah pawh ka melh rum tawh viau ang. Mawi te phun an nei nia, meet zawh hma ngei hian ṭan lak ve ngai ni. Mawia, tikhan awm tawh suh, min tih tha i tum a mi? Hei, tikhan awm tawh suh, hei Mawia! Mawia! Enge awmzia? An chhungril thlipui hre lo, tisa leh thlarau kehchhia pahnihte chuan hmangaihna kawng an lo zawh dun reng si. Mawia mi mawl pa. Mawi mawl ai nih kha. Mawi mawl mawi mawl. I bialnu pawh khan a duh tak tak lo che. I nu leh pa pawn eng atan an ngai lo che. Mi mawl pa. I thiante pawh khan maw an kawm der mai mai che nih kha. Tuman an duh lo che. Intihlum daih rawh kha. I ngam lo maw? I va tawih ve. Mawi mawl. Thatna engmah nei lo. Engmah i ni lo. Mi mawl mai i nih kha. Dam reng hi i tan awmzia awm lo. Intihlum daih rawh. Mawia chuan schizophrenia natna neiin a nun chhung lam leh pawn lam a tibuai hneh em em a, miten an hmuh leh hriat ve theih loh te chuan tibuaiin a nunah buaina nasa tak a thlen a, hmangaihna pawh inrem lohna leh huatna a chantir zo ta a. Apa! Lo tum leh ta bur e. Dar khi en ta che, chung chen chen chhuah tur a mi. Khawnge ka chhuah pawh i hre ringawt a mi, ka chauh mahna ka lai a. Nitin ka chau ka chau i tia kan chau lo bik lo. Inah nuam sa tawkin ka dah cheu a, chauhna chhan tur hi awm lo reng reng. Tikhan min ti bik ziah a, i naih awm tlem a, eng nge kan tih pawh i hre lo. Vawi khat pawh nui hian min la chhawn lo. Hre rawh, hmeichhia te te si, min chhang zawt zawt zel suh. Thenawm te pawn i chhuah peih thu hlir a nih hin sawi. Inchhung te hi uap lum ve ta che. Fimkhur rawh aw, ka chawm hlawm i nih kha. I tan ngawih reng kha tha zawk. Sangi, khawmaw nang pawh mu rawh. Hetiang ringawt chuan ka la chhuah san daih ang cheu. Ka khang lang chuan min vau lo, i duh leh chhuak daih rawh. E e e, chutia te mi tih le, ka chhuak ang, ka chhuak em em ang. Sangi chuan harsatna leh chhungkaw hrisel lo a, a lo chhan lenna chu a lo len hnu thlengin a nunah nghawng a nei ang tih reng a ring pha ngai lo. Ka nun hi ka van ning tawh tak engmah kal tlawm thei bawk si lo ka hne ngawih ngawih tawh khawvel hi tikah mah ka hre chhuak ve thei dawn lo nih hi tuman min hrethiam bawk si lo hriatthiam pawn tum lo ang. Khawvel hi thlak lehna tur pakhat mah pawh ka nei tawh lo. Hlim hmel put luih ring te ka van ning tawh tak, lawmna tur tak tak pawh awm si lo. Ka taksa, ka rilru, engkim hi a chau ngawih ngawih tawh. Min puitu ka van mamawh tak em, ka chau a ni, ka chau tak zet. Hello, Upa Saulur! Dam em? Patel Nagar lam te chu vute em? Ui, a kaw chhung ke zin hi aw. Ah, ui, Benjamin pa zawn ang nge nge aw, Sangbawi tan hian e ka hualna hi rei tawh lutuk a maw? Nupui lah chu lo nei daih bawk sia zia lo tak tak a ni kha. Min awm em? Ui, engtin nge maw ka tih dawn ni a? Sangbawi hi aw lo haw tawh niang hei, engtin nge maw le? A bag te chu awm a maw? Aw, a nih chu. Sangbawi, lo chhuak teh! Hei, i pasang lura pawn min rawn call, min rawn call tawh nia. Lo chhuak teh hei. U baby in diner a mi san piau rawn khilai che nia rawn haw puk puk teh zan lamah lah chuan engmah lah chu i ei bawk si lo. Ui zingah pawh engmah i ei lo awm e. Pi Parte in awm maw? Aw tih hlawl cheu chuan Ruata leh Chhingtei ah Zuali enge in lo tih dawn? Nia, hei KTP lam atangin Sangi kan rawn tlawh dawn e kan tia. E, tlawh ngai ten a awm elaw? Tlawh han tih lem ah tunlai chu Sangi hi biakin lamah hmuh tur a vang lutuk a, bakah a rawn inkhawm chhunah lah hian biak hman loh hian a lo bi bo leh daih zel bawk sia. Chu chu a thalai puite zingah hian awm nuam lo han tihna leh chutiang rilru ang chi te lo pu nge ni kan tia, nge in lamah hian in lo buai viau zawk ni te kan tia kan rawn thli thlai nih hi. Inchhungah hi chuan ka awl hneh khawp mai maw oi ka kawng oi a Sangpui hi chu chhun tur hi ka tha maw a zia te zawi ve hrim hrim a a mahse eng nge ni in rawn len takah chuan han sawi ta phawng mai la kei nu mawl mang ve tak mai hi ka nia. Hei tunlai nat nan ti deuh ro maw ni hi maw, nei ve maw ni hi ka tia. Han bei la cheu ang hlura zanah mu tha bawk si lo, engmah la ei thei bawk si lo, chap pur reng mai bawk sia maw. Tunah pawh ka ko ka ko a rawn chhuahna chang pawh hria lo reng leh ta ka chuan ka ko ve hrim hrim ange aw. Sangbawi! KGP hruaitu ten lo leng ka ko ngun lutuk che rawn chhuak teh. E a lo ni maw, kan lo hre reng reng hleinem. Nia, Sangi hi a zia zawi ang reng a, a awm dan tur ve reng emaw han ti a awl lutuk a, mahse lungngai lo ila chutianga rilru lam harsatna te a lo nei ve palh a nih chuan tunlaiah Pathianina a hman tak tak doctor tha tak tak an awm a. Tawngtaina nen kan bei anga, a tha ve leh mai ang. Kei pawn hmelhriat tha deuh ka nei a, mahnia ka thiannu ka kalpui alawm. Chutia pan chi ten awm elaw? Ui, ka hlim san san nen chutiang pawh ka lo hre hleinem. Mami chu an rual te chuan kal ve la, in kalpui thei ngem le? An rual te pawn kal la, in a tum im reng lo hian i chut zo vek dawn. A ngai lo, engtin nge ka sawi anga, enge engtin enge i natna an tia anga, eng vak nge ka sawi ang, dam lo tak tak pawh ka ni lo, a zahthlak mai mai. Ti leh tlat bawk sia. E Sang, zahna tur a awm reng reng lo, kan taksa hriselna kan ngai pawimawh ang bawk hian kan rilru lam hriselna hi kan ngaih pawimawh a ngai a, tunlaiah a hrechiang apiang leh ram changkang apiangah a zahthlak loh zia an hria alawm. Chu loah maw, doctor te kan pan thei kher lo nih pawhin kan pastor te, Kan kohhran hruaitute leh kan KGP hruaitute hi min pui turin an inring reng a, an nin min pui bakah a hre chiang zawk te min kawhhmuh tur an hria alawm, zah tur a awm reng reng lo. Nia, Sangi za lak tur a awm hleinem. Nangmah i lo kal hre nih pawn keimahni pawn kan kalpui thei reng che a. Zuali nang tuk i off ni ni em i kalpui hman mai ngem Sangi chu. E naktuk hi hna lam ka chawlh ni ni hlauh leh nghal a, Sang ka rawh kal ang, thil te kan ei pang a maw, hun nuam deuh kan hmang dawn nia. Umm min kalpui theih chuan a pawi chuang lo. E a lawmawm hle mai, a kan ding deuh hluai ange. Ih a lawmawm ka ti hle mai a, rilru in pawh deuhin ka hei inkawm tlang thei a, ih kan hriat reng tur chu mahniin a chinfel ngaihna kan hriat loh chhungril harsatna kan neih te, Pathianin a ropuina tarlan nan midang kal tlang te pawhin min chinfel sak thin a ni tih te pawh i hre thar ila. Chuan hei rei kan thu tawh lo anga naktuk lamah te program te chu in nei si a, tawngtaina kan hmang anga naktuka in program tur te pawh kan hlan anga leh inchhungkaw tan te pawh malsawmna kan dil anga Pathian hnenah kan tawngtai ange aw. Thu tha rawh. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Amen. Hallelujah Amen. Hei rawh hei rawh. Happy birthday chu Ui aw. aw ruata nge nge tawngtai nung thin hluah hluah. Chhingte nge Zuali kha. Ui aw engteh khu kawm thlang nula maw mikhual tam lai hian pasal zawn pui rawh aw an tawrh hlelh awm chan ka bonsai an mel an mel ania. Ani leh kan kal ang pi parte naktuk lamah Ka te rawma mi va chu thla ang. Ani chuan Sangi i naktuk lamah Zuali nen in kal dan tur te pawh zaina in lo in lo sawi duh nanga tiraw WhatsApp lamah te. Thingpui lah chu in inbox si lo a in rawn kal leh hun chu chaw te ei tawh ula chawhmeh duh zawng te in nei em? A ni dangah kan la in zawk dawn nia. Chuti zawk maw? Khu kan kawm thlang te ui khu bo a bo leh nghal a maw? Kan vaw thlu tawp dawn nia. E lo kal rawh u, lo thu rawh u. E Pi Hriat, hei ka thiannu hian harsatna a nei a, kan hriat thiam pui si lo a, kan lo pan tawp mai che. Sang hrilh rawh le. A nih chu. Mahse, a hun taka in lo kal a nih chu. Amaherawh chu i natna hi chiang takin ka sawi mai thei lo va, investigation leh assessment te kan neih phawt a ngai dawn a. An ti, Doctor, depression an tih ang te hi a ni thei ngem le? Nia, anxiety te hi a ni thei ngem le? A ni thei tho a. A ni lo thei bawk a, ka sawi tawh ang khanin chiang takin ka sawi thei lo a, investigation leh assessment te kan neih phawt a ngai dawn a, amaherawh chu lungngaihna tur a awm lo reng reng a, ih hlauhthawnna tur pawh a awm lo va, damdawi te kan inchawh ang a, therapy te i kal ang a, i dam chhuah i dam leh thei em em ang, amaherawh chu i hriat reng tur chu hun te a duh deuh dawn a, Tawngtaina nen theih patawp kan chhuang a, kan ti ang chu le. A nih, tia harsatna ka tawk reng bik hi i ka seilenna in a zir loh vang a ni thei nge? A nih theihna chen a awm a, amaherawh chu hei hi mi tam tak hianin kan hre sual thin a, i kan cho bul fuh chiah lohna te, kan seilenna ina a zir chiah lohna te hi kan mawhpuh leh mai thin a, amaherawh chu kan hriat reng zawk tur chu Hei hi keimahni hi a ti tawptu leh a siam thatu kan ni thei a. A hrim hrimin mental illness hianin tumah a thliar hrang ve lo va, kum upa lam deuh te, naupang lam deuh te, nu leh pa, tleirawl, thalai te thlengin kan vei vek thei a. Chhungkaw pangngai tak tak atanga lo sei lian pawh hianin an vei ve vek thei a, nangmah chauh i ni bik lo a nia. A nih chuan i ka dam leh tak tak thei ang tawh. Dam leh thei teh reng e, amaherawh chu ih damdawi te tha tak a i ei a, follow up session te tha tak a i lo kal a ngai dawn a, thenkhat hianin damdawi te hi anmahni duh thu thu hianin an lo thlah ve leh ringawt zel a, ih tunah hianin damdawi ei tur ka chawh cheng a, ni sarih vel hi kan en chhin ang a, kar leh tun ang hunah hianin i lo kal leh dawn nia aw. Pi Hriat kan lawm lutuk aw. Sang, lungai reng reng suh ka pui dawn che alawm, kan tawngtai bawk anga i tha leh em em ang. Aw Zual! Aw Zam! Enge? Engte, Mawia chanchin kha i lo hre tawh em? Enge Mawia? A room a. Enga? Mawia, Mawia a intihlum a. Awi. Mawia, ka van khawngaih tak che em? Keimah ang khan chhan chhuak tu tur, puitu tur che ka nei la che. Hetiang ni chung an thleng awm si lo a, engmah tih theih ka nei tawh bawk si lo a. Hawi Lalpa ka ti nge hetiang ka chungah thleng. I kiangah ka awm tih i hre lo em ni? I natna chu ka natna a ni a, ka ti dam tawh che asin. Tho la, ti ta che. I kiangah ka awm reng alawm, chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin, ka thlarau zawkin le. Lalpa, ka lawm e, min awmpui reng a nih tih ka hriat thar leh vangin ka chakna ni lovin, Ka thil tih theihna ni hek loin i tlarau thianghlim ring chungin ka pan zel ang, ka kal zel ang. Ka dinna lei hi a lo ral a, a lo chhiat vek hunin Ka khawvel te hi a lo thim hun a, ka khaw hmun a bovin Ka hmangaih ka len rual chhung te hian hetiang min chhawn hunin Hei hi min hriat chhuah tir leh thin Harsatna karah hian ka tinna nang ni mi Indona karah hian ka thla i ve Ka ding nghet nai ni e buaina karah hian i hmangaihna i min hual reng thin. Chan reng nei lova hringnun kawng zawh a engkim ka chan niin ka theih tawp chhuah a hlauhna kara manganga ka rum laiin Thihna thil min kha lo zar a, ka hmangaih te an liam em. Ka rin chhan ber chu nang i ni, ka ring a che. Harsatna karah hian ka tinna nang i ni, indona karah hian ka thla i ve. Ka ding nghet na i ni e. Buaina karah hian i hmangaihna in min hual reng thin. Ka ti na nang in ni indona karah hian ka thla i veng. Ka tin nghet na i ni e buaina karah hian i hmangaihna in min hual reng thin.